ole video toite ronda lok ka dua ka video ronda tu chu thil pa soi lok ka dua information mangani chu KFB account hi nimin piavel tang khanin a chetop maya hi engma hi FB account ni nge niang advertisement kan ting chi group rang ranga thil kan post ang chi ka post thei to lawa hi FB account sei ka siam thiam box si lo ke man chuanin ka friendly sa in lo viewer te ka friendly sa in lo mani chuanin enga tinge post ron siam lo ve thil thleng tar ron post lo ve in lo tipal mai theya ka friendly sa in lo chuanin a chan chu ka account ni FB account ni a chetopa hi FB account siam that lei puram to lo khop mai chan chu hi thil niang thil kan lo da thave thil po sang sang te kan lo ta thil document poi mote kan lo da ve thin se tin a chetopa chu wang chuanin siam that le kha puram to lo lu to ka hi ka friendly sa inom ve ka ringa kha ka wala te ka tiang information thil thleng thar ko post thina kha ka post thei ta lo to pani tu na hian chuwang chuanin Instagram kha ka nei thowa LZ par te ti khanin Instagram ma khanin min lo follow mai tur han kan ngen chowa a chan chu YouTube a nge zong zong da kha boi thlak thina thil ho thil te sep lam pang chi te benga pa thok te te ang chi kha YouTube han da ve kharem lo thina chuwang chuanin FB a that ma chuanin Instagram lama khanin min ka khoi takin min lo follow ula ita khanin nge niang information te kan thil dei tharang chi te kha ko post mai don ani chuwang chuanin khoi takin min lo follow turin kan ngen chawa chan chu information in lo shet ve zel the nan thil thang thak te YouTube a post rem chang che lo thalak ang chi te kha om ve thei thina thlak te post thei thong na chungin amara chu ai ma chuanin heta Instagram lama khan LZ parte ti khan ko ma ta khan min lo follow tu khan kan ngen chawa ka account na cheta wangin FB account cheta wangin chu koron soi lok tuwa apoi khop mai thil tam tak kan lo da thave a pa chet tak sia chuanin tian te tiang FB account sia siam te minom chuanin ka account ni siam that la tum hram hramila a thei ngang lo ni chuan thar te polom ma kan da siam tu rongai la ke ma ka siam thiam lawa siam thiam te ang kala min ron siam sakani lo chuan account ti vel chu hetiang hi chu ka thiam lo zong ania hetiang ami lo siam sak thein pha chuanin FB lama te pokhan post som na tu rangai te la chumi ma chuanin Instagram lama khanin ka friendly ami te friendly lo mi te pok ka thian na me ka ta ya FB a min lo hredem lo pokhanin Instagram lama khanin min lo follow mai tu kan ngen cheu ti kha kan soi duwa tu chu zaina video toite karon ti cholok du chu ani